Aw tun tum kan video ah chuanin kan live na hmun leh Zovala te in awmna hi ih engtiangin nge a inhlat tih kha kan han sawi fiah dawn ang a khi a tlang sangah khianin khitah khian in kan hmu ang a lawngsar tak mai awm khi khi laia in. Han zoom ta ila langsar tak mai kan hmuh kha khi khi a ni a Assam type tukverh inkhar khi Zovala te in a ni tichuanin Zovala te in kawt hi kawngpui main road Lunglei road a ni a tihian khi in awmna lai zel khi kawngpui kual dan chu a ni mai ta a tikhian kan han en ang a khi a hriat thla zel ta a. Helaiah hian khi motor te pawh kal khi kan hmu ang a tikhian motor te kal a tichuan hetah hian hei in rel kan hmu leh a heng in rel te pawh hi kawng an vek kha a ni ta a heng kawng hi rawn zawh thlaiin Zovala hianin tihian hetah hianin a rawn kal zel a chuan helaiah hian biakin lian tak mai hei a lo awm ta a he biakin hrulah hian step a awm a ni shortcut kawngpui atanga rawn chhuk thlak na tichuan kawngpui atang sawn a rawn chhuk thlak zel theih bawk a kual zawng te pawh a kal thei a Zovala hi a kual zawng te pawhin a kal thin a marawh chu kan kual lutuk chuanin a thui dawnin a hriat a engpawh ni se helaia step rawn chhuk thla hian Zovala hi a rawn chhuk thla. Chhuk thlak tir ta ila chuan chhuk thla loin a kual changin engtin nge a kual thin tih kha hre dawn bawk ta ila tikhanin kan han en ang a, a kual chang chuanin saw saw i tlang dung saw a hel kual a kan han zoom in leh lawk ang a hei hemi zawn heta mihring in sa awm mek na chhakah khian kawngpui kha kal phei zel a tichuan chumi kawng bulah chuan step bawk a awm leh ta a. Rawn kual chhuak parh pawhin a rawn kal thlak thei a mahse kual chhuak parh chuanin a rawn kal khat deuhin kan ring a step te chu rawn zawh thin ta a tichuanin a rawn chhuk thla thin ta a ni chutia rawn chhuk thlak chuan heti hianin kan han inher phei leh ta a hei khi laia biakin bul atang hian rawn chhuk thla ni ta sela Tlemin a hnai hlek dawn tihna a ni a, a piah atang khan rawn chhuk thla ta sela, a kual zia chu kan hriang a, kar zau zawng khi tikhan rawn kual phei zel ta a, ih hemi kawng hnuai hi rawn zawt ta a, tichuanin hei hetah hianin hei Mission House panna kawngpui a ni khi khi a chuan chung zawk a ni a, motor te pawh tlan khi kan hmu ang a, tichuan a hnuai saw chu Tengge len phei kha a ni ta a. Tichuanin saw sawtah sawn rawn tlan phei zel a, a rawn kal phei zel thei ta a, tah hian in rel a lo awm a pakhat chuan a piahah hian ti hianin saw saw lai saw ihh mission house peng thla saw in rel kan hnathawhna hmun kha a ni ta a tichuan hei tengter kung te pawh saw kan hmu tawh ang a sawmi zawn tengter kung zawn saw lehkhapui awmna kha a ni a. A piah Mission House a awm ta. Khatiang khan Zovala kha lo kal thin ta a ni. Zing chhun zan zawmin khi khi mi tlang sang atang hian rawn chhuk thla thin ta. Hetia han en mai chuanin a inzawn reng mai a ni Mission House nen khan Zovala te in khi. Zovala te in leh Mission House khi a inzawn hle mai a. Rawn chhuk thla nghal theiin step te han awm ni sela chuan hnai vai deuh tur a nia. A chho zawng erawh chuan a hahthlak viau ang a, marawh chu step a awm si lo a tikhan a rawn kual duah zel mai ta hei helai tlang dung hel hianin vei ngauh ngauh zel mai Zovala chu umm chuan khi lam khi tlabung veng chhak lam a ni a hetah hian kan han kal thla zel a hei li cheng field kha chu kan hriang a tuna lang kha a ni a tichuanin hei hetah hian bazar a rawn chhuk thla thin ho kha tah hian a rawn kal thla a. Khi laiah khianin bazar bung kawn a awm ta a khita tang pawh khianin Zovala hi helai kawngpuiah bazar a chhuk thlak chang chuan chhuk thlain helai phei hi a zawh a khatiang khan chhunah thingpui bazar a ka va in teng a tih te khanin tikhan a kal kual thin ta helai field a pal tlang leh a tichuan sawmiah sawnin kan han zoom leh lawk ang a hei Pu Modona te in a lo lan saw kan hmu ang a sawmi Pu Modona te in. Saw helai balhla awmna atang hian a pen phei thei ta a, field tan tlang kher ngai loh hian a va tan chuan tah sawnin a peng phei a, tikhan Mission House lam chu a pan phei leh ta thin a ni. Chu chu Zovalana live na ah kalkawng. a kal thin dan a ni a kha khatiang khanin hun kha an hmang zing chhun zan zawm ve a ni Zoval te hianin. Tichuanin helaiah hian tenge paina Maziak atang a tia lawnga kara a chawlh thinna in kha helai hi a ni a hei lui kama a lawng chuang lo chho te pawh an tui a hal a ni ang kha helaiah hian tui an lo in a ni hei hi tenge pa nu a ni a hei tah hian lo thu a tenge pa nu hi kan hmu tawh ang a hma pawh khanin video ah helaiah hian lo thu a ni ti hianin. Umm helaiah hian tenge pa pa a lo kal a aw tenge pa pa an ni tih pawh an inhre chuang lo a ni chuanin ti hianin an awm ve tawp mai a ni e pu Bawhrawn chau tawh em chau lo ve chau lo maw e kai nui va za ve ka ti nge enge i an vawiin. Engmah mihring pawh awm lo. Mihring pawh awm lo a. Tukin khanin Tenge pa khan lawng kha rawn kar ve ma zia khan rawn tang ve maw? Ta tang rawh kha ka lo ti a. E tang rawi tia maw? Ngate va tang rei lo ve. Englo hetah englo siam tur a awm tia. E englo siam tur a awm tia. Chuan a kal leh daih a maw? A nih chu. Nge mihring hi mahse hei an awm ve reng hi a khu tiraw tikhan i kar leh dawn mi lawng chu aw kar leh dawn a ni umm tikhanin hei tenge pa nu pawh kha lut ta daih mai chhung lamah khanin lut nal nal mai a khu tenge pa lawng karna pawisa dahna bawm kha a ni hei rawn keng leh lu lu mai nu pawhin an hmang thin a chuan khutah khuan hei hi tenge pa nau. Kishore-a te in a ni a amah hi a awm lo a chuta mu khu an nu nia chuan helaia chaw ei mek hi tenge pa nau a ni a naupang lam an nia a ni hi ka hre vak lo a hming pawh hi marboard ah ka thawk thin e a ti a chu chu eh tenge pa u dau te ho khawsak dan hi hei an in chu tiang hi a ni a chuan khi lam kha kan han en leh lawk ang a. Aw kan hawi chho hmain khu lui lam khu mawi riau mai a khutia boat han tlan vel te khu an lei ka pui atang hian a lang mawi duh phian mai a ni hei tiang hianin chhunni helai atangin an han hmang ang a an han hawi thla thin ang a a hmuhnawm tehlul nen mawi an ti lo aniang mu bo hmak mai an ni chu umm an lei ka pui lam atang khan kan han hawi chho leh ta a khi khi tah khian tlang. Chhip sang laiah khianin Zovala te in kha a la lang det det a ni. Tichuanin sawlaia tengtere kung te lang a, saw Mission House Poland saw kan hmu ang a, sawta saw saw tengtere kung bula saw Mission House kha a lang ta a. Chu chu helai zawn thla hi ti hianin a inzawn thla riau mai a rin ai hian ka ngaihtuah thin a, Zovala te in leh helai Mission House vel hi a inzawn thla reng anga tih kha ka ngaihtuah a. Chumi vang chuan helai hmunah te zu kal tak a ni a, ka han en a, a lo inzawn thla viau mai bawk a. Chuan Zovala ten kan kawm chhakah lodge a tia a sawi ziah thin kha kan en dawn a kha khi lai khi kan han en chho anga tower khi kan hmu anga khimi zawnah khianin han zoom in leh ta ila hei Zovala te in kha helai ami Assam type hi a ni tichuan a chhakah khian khi building lo lang lur mai a khi khi tourist lodge building new building a ni a khi khi pahnih a awm a tlabungah hian lodge hi khi khi new building a ni a khi tarang khian view pawh awm ve thei turah chuan kan ngai a hmarawh chu khi varanda neih dan khi an balcony siam dan khi a fuh viau lo maithei a helai thla vel hi rawn lang ruih thei tur kha a en a remchang em ka hrelo. Khi khi lodge awm dan chu a ni a chuan old building erawh chu saw lamah chuan mahni veng lamah a awm a heta tangin lang thei lo thung a kha kha Zovala te in leh mission house in zawn thlak dan chu a ni a amah hi chuan hre dawn der lo mai a a inzawn a ni tih pawh hre lo ang a khitah tlang chhipah ka awm a ka rawn kual vak zel a ti si a kha kha ahh. Thil awm dan ama hriat dan atang phei chuanin rawn kual thla duah kha a ni tlat mai a a inzawn pawh ring miah lo ang mahse a lo inzawn viau mai a ni tichuanin kan han kal hnai leh deuh ang a hei mi huan kar atang ten engtin nge an awm kan en dawn a ni baby party ho kha saw sawtah sawn hian awm kha a ni a zoom in leh ta ila. Aw Leikapui ami te ho pawn lang ta saw e Leikapui lamah sawn saw enge ni an tih ni tengge pa chu lang chiang khawp mai a Zovala hi lang miah lo mai a tisawn an live saw engtin tak nge tunah sawn awm ka va hre thei lo a engpawh ni sela. An live ngei tura chuan ngai ang. A thlang lam atangin kan han en leh a khi Zovala hi a thang bo a nih hmel a. Tenge nu te ho pawh an inkai diah diah mai a, live a han ri lauh lauh thawm hriat tur a awm reng reng lo mai a, engtin tak chuan live ang maw? Mission house chhungah saw chuan awm hmel loh khawp mai a leikapuiah pawh khianin an awm meuh lo a ni an vak darh zo a niang mang han thlak hle mai umm tenge pa pa pawh hei lawngah vei zuk zuk reng mai chhun ni sen sa hnuaiah ani hi lawng hi kar nasa em em mai ni lawng tui te pawh paih nasa bawk thin a chutiang khuan mipui fur favang thal kum tam heng lai lui ruamah hian lo kal tlang tawh tih kan sawi kha chuvang chuanin a chhuna zana helai a zin vei vak tena an koh ber mai a ni a hman deuh pawh khan han awm lo ta se chuan khua ti har ngawt ang ka ti a. Hretu pawh tam tak heng lai area chuanin a nei tawh a ni kum lam te a lo upa tawh bawk a upat na nana chuan hretu hi a lo ngah loh theih lo ang ve ina kan hun hman a tam tlat mai a aw helaiah tengge pa nau te lehkhapuia kan han chuang chhuak leh ta a hei mnf hi an ngaina ngang mai a vanhnapa pawhin mnf kawr kha a ha deuh reng zel mai nih kha. Helaiah pawh hian saw mnf flag thli na chhem phe vat vat mai a ding ngawk reng mai ni helamah zawng mnf thlipui la tleh vut vut mai ni e aw hei inchhung lamah kan han lut a an nau hi ehe lo mu bal hlan te saw. A pui tial tial hle mai tengge pa te thisen kai a ni hei hi tial tial mai na chhah mun mai a thian dah tawp mai si bal hlan pe thlariat vel ni tawh em tih a ni pui telh telh khawp mai umm pui tak a ni pui tak hei hi nau thenna a ni a. Then bawm te pawh an ti a helaiah hi chuanin then hi kan ti mai zel a then han tih ringawt kha chuanin a in then a kha a nia then bawm han tih te pawh chu a fuh awm e an nau pawh hi hemi then bawmah hian dahin an then thin a ni umm khua lum tan riau mai. Umm engpawh ni sela tukin lamah khanin Pu Kima hnenah khanin ih vawiinah khi laiah khian a chung lamah khianin helper an mamawh a helper kan hmu mai bawk si lo a a theih ang angin i lo pui bawm mai dawn mi niang ka ti a e teh reng mai a pui vek ang ka ti a chu chu amah hi a awm thei reng reng lo kan hmu lo khawnga kal daih ni an ti a hei kan han en ang a Pu Kima hmel kan hmu em tih khianin Pu Kima hi a la lang tlat lo a ni khilai velah pawh khianin tikhanin a nipui hi khatiang khan a awm tlat zel mai a eng nge maw awmzia ni ang aw ka ti a. Tukin lamah kha chuanin a ka pui vek ang thil harsa awm lo buai tur awm lo lo ngaihtuah suh a tia tui te pawh pe vek angin a insawi a mahse nichinah khan tengge pain zingah keiman tui ka pe vek a a rawn ti leh lawi bawk sia tichuanin Pu Kima awm lo an tia hei kan han en a heta tang hianin a awm chuang lo a ni hetiang vel kha nia a buai thlak khawp thin mai a. Engtiang anga han in chai chi nge tih pawh hi hriat thiam a har thin a ni. Tikhianin Mission House atanga kan han hawi phei a field lo awm ah inkhel te pawh an awm tak tak na thin kha hei kan kal mek a ni a kawng hian a tan tlang a khami inkhel awmna thin kha inkhel an awm lai chuan an hel mai a. Kawng hianin ti hianin football field hi a tan tlang tlat mai a. Ih sawlai atanga a lan ang kha a ni lo maithei a umm phone a rawn ri a engatinge live a tawp an rawn tia ka hre bik der lo mai kha kan en a an awm dan kha keipawh khanin live an awm lo ania nga te ka ti nih kha live kha a lo tawp tlat mai a ni hei helai pavilion ah hianin aw duar a ni hei duar. Ritai ten duar an tih thin kha ania a mawi zek mai a hei chu aw Ritai te si hlawti te khan duar khan dawng thin a maw inhriat kha aw hei e Bangla lampang product a nih ngei a rinawm tih hian an lo dah a helai a tam phian mai leh nghal a hei umm chi hrang hrang a awm a nih hi a rawng pawh hi. E hei hi a mawi ve reuh riau mai ka tia kei chu eng pawh ni sela kan zovala te vah velna khawpui ah hian ani pawh hi he lam bazar lamah te hian alo va vak phei leh tawh nge engmah hi a hre bik lo mai thei ani pawhin kha an in leh mission house chungchang te he video kan sawi a ni a chutah chuan sawlaiah ama hmel te pawh hmuh kan han inbeisei laiin. A lo awm lo va, kan haw lamah chuan live tawp thu kan hre leh ta mai si a, khilai bazar velah khian Zovala hi lo vak kual leh rak rak nge thingpui te lo in leh nge tih te pawh han tawng fuh nawlh ila chuanin han ti laingin a tha tur a nia, mahse kan phone anga live a tawp a tih lai kha kan hrilh dawn ange. Aw nichinah khanin nau chum naute chum deuh mai kha kan hmu a tunah chuan saw ar ni lum ai kan hmu ve leh a nuam a tih hmel hle tal tal nasa hle mai a vawiin a kan thil hmuh chu a pui tial tial khawp mai saw ar pawh saw nau chum ang mai khanin ni lum a aia tal tial tial mai a ni. Chung lamah hian hei ri neuh neuh ka hria kan en chho a khi sava in khitiang hianin an lo tlan a helaiah hianin eee kha hei a va chiang ang reng ve hei heng sava ten hmawng rah an lo tlan a aw an ri tak tak hlawm mai a khawiah nge lak fuh tur chiang deuh tha deuh te hian la awm em a dang hetah hian a dang pakhat a awm helai hian. Helai velah hian a awm a khawnge thlawk leh hman nge thlawk lo hei heta mi hi tih hi hei hi hei e hei chiang ang reng phian mai ei zauh zauh mai hei chuanin vaiva an ni heng hi umm kat tuk tuk mai bawk a a dang zawng leh aw zovala kan phone kual hmain. Chiang bang a hmuh tur an awm em? A dang hi hetah hian artificial nest box artificial nest box hmuh tur a awm a hei hei hi an luah em ka hre lo a an dah ve ran mai a sava dang chiang deuh hmuh tur an la awm em? Chiar nuk nuk mai a ni hei. An chiar nuk nuk mai. Umm hetah hian pakhat hei chiang deuh hmuh tur awm leh a ang nasa mai hei phei chu tui a hal nge dawn ni nge a hram chak hrim hrim he focus hi a fuh em ka hre lo a mi a sal tuk a a fih leh fih lo ka hmu thei mang miah lo mai a ka hmu thim deuh run mai a fiah tur a ngai ang aw hei hi helaia theirah lo tan tu pakhat chu ni. Hei umm e hmuh chian a har khawp mai screen a thim tlat mai a ni side a rawn en si a hawi thlak hle mai umm thlang kha a ni a Zovala chu call phawt teh ang umm Zovala kan call ta a ring ral ral mai a Hello. Hello Valtin Reng. Signal tawp vek. Enga? Current awm lo a signal awm lo. E current awm lo a signal awm lo a. Aw battery ah khan ti ta che u battery ah khan. Rita Rita Rita. Ngati nge? Battery full vek kha ni zanah pawh aw. A full vek ti rawh se try rawh se ka ti nge. A full vek a ti try rawh se ti. Nizanah pawh full vek alawm. Chutiang a loan a hun awm lo hrim hrim. Try se la. Ti kal rawh se. Aw ti zel rawh se a theih reng a ti tha peih lo nih kha. Tikhan a rawn ti ziah a hma pawhin nghah kha peih loh thin a maw nghak peih loh thin a nghak sela ti sela live kha tih kal dan ngaihtuah rawh se aw an zel thel chak a nih kha zel thel an chak a chuvang a nih kha a rawn phone sup sup a ni atang ro aw i leng bo maw ka ti alawm e tang ro aw chanchin min rawn hrilh dawn ni aw awle. Umm helai zara sava awm khi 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 a thlawk miah lo mai a zoom leh chhin dawn teh ang ka hmu fu leh thei engem zoom hi harsa riau zel mai a eh hei la awm e aw hei hi nia hei eh chiang ve viau mai hei focus hi duh ang tak hianin a fuh lo deuh emawni aw ka tia nge ni a awmna hi ah fuh ni eng luh dan vel hi amah hi ni hian a chhun lo a ni in han chhun chiah sela chuanin a fiah tha theiin ka ring a phone camera te ania duh ang takin adjust a har ve deuh a a background zawk hi a focus thin hian ka hria umm e. A awmna ngai a awm rei khawp mai he vaiva chu tawina umm a ang nasa khawp mai aw khita fu khi ni e umm hei hmun hran atangin angle hran atangin kan la leh a a hram pawh chu hriat viau in kan ring a thlawk ve ta tlat mai aw helai zarah hian hei va paw kan tih ang chi kha a nia hei hi a rawn chhuk ve malh malh mai a vaiva te leh pawh hian maina vek an nia ih minus family an ni a pipe maina te ih chi hrang hrang kha a awm a kha kha ka hre chiang leh vak tawh bik lo kei pawhin heng ho hi ih mizo chuan va paw te kan tia va mam te pawh an ti a hei a hring chi te pawh an awm chiang hi vaiva family vek hi chu an ni e rah tlan chu chiang ve malh malh khawp mai khi khi ni ina ni sa ina a en lai awm chu khi a chiang duh khawp mai umm sava thei rah tlan pawh hmuhnawm ve viau mai phone camera in kan la a hei umm tlan zawt zawt mai a hetah te aw e tlabung hi hetiang ang va hi an tam hle mai a ni tak tak mai na mawng rah an tlan a ni hei umm khang kha tun tuma kan video han siam theih chu nia tikhan kan duh tawk mai dawn ang a hei sava thei tih nge ni sava thei thei rah tlan thei rah tlan sava rah tlan ti zawk teh ang an tam khawp mai a ni helai velah hianin tichuan thiltute khanin like comment share te min lo tihsak ula live te pawh chu a tha leh thei thuai turah ngai ang aw.